อยลุงโง่เทรนสมนิปฐุมนะเรียกตูMS โรเตเรียงวันไรจอยลัลตัวละจวนอันปัสสาวะนุนจานตาเตรวงจุดาตลาร์ทรูปินเลียมตัวเตรอจูลัลอินะบอลปุยนะบอยปุยทุงะอันราลุคนเตปอลูกปุยบุลาอบีตะกันเสียมาจวนดาตลาร์ทราปินปัสสาวะลุยจีงะวุงไล่เล็กคู่มาเตปอบอลปูจวนอันเลียมตะสิลไฟสกินอบอยปุยะอันบอรวกจวนอันซิรบกามีปุยปอนเรดุกไม่จุดาลัลงูเลียนจวนทวนสอยดับอินวาลุปาโทมาจูอันจินตะสอยตูรินันโซมาวาลุปาโทมาปอรังตะการอนดิงชัวกินอันจินตะจูอันสอยจาระเขียงหุนปัสสาวะออกเลียนลูกหายตูจูปัสสาวะช่างวุงอันนี้ถูจวนอัตุสอยมอรันโบกามีปุยนที่ลมเจียนอันเรียดจวนช่างวุงจุนง่ายสร้างเล่ไม่วาลุปาโทมันที่ลมเจียสอยจอจวนงูเลียนจวนดิ้งเลยนเอ็งปอนี่เสกันให้ตีตากาจวนวันจูตูมาค่อยชวนจีนี่ละว่ากันปัสสาวะเตรวงเละเหลี่ยมตัวเตหีกันหลังวาลเตนอานินลำเทวะโซนเสตุกชวนไอคำลำจวนกันอินทาเฟลตูระง่ายังติขานมีปุยจุอินละมากันฮอริพอดไม่งาปัสสาวะเตโรกันลันหุฟัวเล็กอันยังจูอันตีเละเล่าตากาจวนขดล่างมีปุยจูมานินลำปานินอันโหตะสังหลังวาลเตปอยน์อันเชียนนุนจานตาเตเลเหลี่ยมตัวเตจูอานินลำเทวะอันโซนโหตาเอคายกับปัสสาวะเตอูอินเจดานะกลุงโอยเล่ไม่เฮติยังตะกะมานิรัมชันนานุนินทับงามฮีอาราวปุยกติตักเจตานีเราจะคู่มาจวนดูจุมุคบไม่มออันจงอันโจวาเฮทิลฮีอันมานีเจ้าชัวเงยานีตูนารีจวนมาลำรำเล่ขดลังลำรำมาไซสังโอเล่จอยลุงโง่จูอหิมเล่ตะพดไม่จุดยาเราจะคู่มาเล่อุปาเตอันนุนินจัวสีจวนขัวจวนเราสันไม่กริงลาวานิหิขัดันเลียมเซตีดานกงกันดับปันยังจูกาลาวริลรูกดานาจวนกันเอางูเลียนหลังฉันจังอินชุดจุยไม่เซกติเดวาเหล่างูเลียนนั้นตีจาร์จวนอันเล่าทุสอยจูมัวกิลุปาเตจวนนั้นเล่าตุยนิเวียฉันติดลังเล่ไม่ปัสสาวะรัวเตปอยน์อันเล่าปาทุสอยจูอันเล่าบุกจิลเวงัดไม่จุดที่ลายงูเลียรอจูอาอูกัลสนะหลังฉันนั้นก็สักจูอาเสดเงนี่อาอูรวมมันน่ะเสียมจูอันเนียลเดวามาเซมัวกิลุปาเตนเองตินเนโมอันนั้นสอยเลี่ยมหนูจวนเบ็ดเหล่าเจ็ดเฮียนอาโอเวตาอาหุ่นเล่นี่ตูเรโรนี่ดังสอยอันดารีนี่วาลุปาโทมาจุนดิ้งลัวอินเอ็งปอนี่เซลัลปาเฮ้ยเรย์อมนัดจีปอนี่โตละวะกันตีตูริมินหัวอุดไม่บอกซีเนนตียันกันสอยทอร์ไม่เงเขียงหนุนเล่าจะคู่มาเราจงเตะกันวันคอมไฟเล่งบากะสิไลปอฟุงลีเซตกันวันโหนันนี่ตีอินช่างวุงเตะหูจูอันเมลอะไรล่ะอันนี้หูจูอันโกลซาลาอันทิลอาจูรันพอร์ซับอินชัวตาจูนันดาคอมตารุยไม่จูเวเลปัสสาวะพิรทางปอหันเท้าทุรินทิ้งคนบุลาสิไลฟุงเลียนดาจูไลน์อินชูงาจูนรอนเล็ดเลียหลังงูเลียนแกบุลาจูนันดาเวเลอินจวนทิลมูเซตจวนลัลปางูเลียนเล่อมัวกิลุปาเตจูอบารักไฮเล่ไม่รีคลุดปาจวนอันเมงโกกมายาเอกไฮเฮเซตจูอวารูปุยดังไดเอ็มเฮไอลูเล่รูปุยฮิอมจวงโดนเอ็มนี่อุปควงหลังงูเลียนจวนเมงกัลรุลจงเฮียนันตียาเอ็งปอนี่เซเฮงโฮเตจูที่เฮียนอันนี้นินเหล่านี้เซลาตุกชวนในคำกันตีตูลำเฮียนมินหัวอุดไม่เสียกันปัสสาวะนุนจานตาเตถาเลี้ยมตูรกันนิบอกแนนตุกชวนในตูรินหันจีนดาร์พอดไม่ลาชางเอลัลงูเลียนนันตีเลตากาจวนมัวกิลุปาเตเลปัสสาวะรัวเตจูเท้าสังอินตุกชวนในตูรจวนอันโหตะจักกา
sang vungan ina thlen chuan arin lo tak main Michael tlangwal pathum ngot main lo neya angai na riat lo mel zet chuan anu chuan en he hoin kanu hei khoilam khur nge tin asilai le kol zal chu anda thasat sata nia hei taya bungpui tlangwal ten ni hi ipuza thlawa mitir ten niya tia pisi ki chuan lo changin ipute chuan sial pui chua che duwa nangma nge mu che du wangin ama nge in asial tur churon kairo se ati ni ome ama dam that chi lo wanga aron kal thei lo wangin hei anaute ron tirta ni om hi pisi ki chuan lo ti siamin sangvunga chuan an Michael te chu chik zet hian an ena engponi se voinlama kan ti tur te hi han ti zo phot maila chutia kan pu te me wen an ti si chuan nial ngot chi po ni lo chuan kaldan kong kan dapaniang chu sangvunga chuan a lo ti ve supa ekhai loibol pasal thakwal thangat mit nge kan an muthei che chu avaro puyem kamhing chu sangku ngani tin an Michael zinga phanchang ber chuan sangvunga chu an chi baya chu vele pani te po chun nui var chung chon ron nai ve ngalin an ho tu pa za thlawan ka tu pa tia an ne na lo soifo thin le dar khai khol thang pasal thalu khai tu tia an riat thin sangvunga atak nge ya anan mu chu an rin dan le beise angani lo deuh nge ni ani lutuk ma zok don an mudu kher mai pakhat phei chuan ekhai hetiang ti han ni ngot mai chu ring mi po ni lo chuan tina nui haka engma soya reivak lawan thut le nu chuan tuk thuanai khamati tur nei ni wangin tuk thuan chuan bar tamol mola tuk thuanai kham chuan tlangwal te chu thlan lai tura liamin sangvunga te thian ho po an Michael pathum te nen chuan an tel vea nu le pa te ro chu an ti tur hril non ngai lovin mi thin lama chuan an lo om ve thunga mi panga zet vuiliam turan ni boka chanu herboy to chuan thlan lai po an zo fela an tan le an ram tan anun hlan tu te ruang chu ui tak le za tak chungin an thla liama chuti lain pawalai le pathloi rual chuan laltuala har mei khuk vutin lalngu liana sepa tuai le upakham vela vokpa chu khong thluin lalin sira chuan an rilai laya an pasal tha te ruang an thla liam ta ka chuan khotlang mi pui chu laltuala kal khomin nula tlangwal rual te po laltuala ma chuan an kal khom sunga chutiang bokin pasal tha rual te po an thuam pham kim nen chuan lal in chuan moi ve traka mi puyan kim khat ti chuan lalngu liana chuan thupoi mo tak chuan soin nula tlangwal te chuan an pasal tha te hnung zuin an ralu te chu kalrem ro puinen an ranglam tamup maya an boruak ton chu sang boka anin pal khurum rum mai ni khothlang lama om an ro em choilungo phena turni pui har liam don ruai taka chuan du tok zain relta an ralu te po salama khai thei turin tlaklam daya chuan an vui taria lalngu lianan fuina thu le engematen soi nu chuan nula le tlangwal te chuan fatu chu lo pui sapin lui te chu anan buat saya chuta valupa thoman khaile akil the aron ti that ta ka chuan sesa le voksa siam pol changel na tharlam tak chunga bu changrum nena an chun pol nu mai chu dim doina tel hau lo chuan an bar ta an Michael buang pui tlangwal pathum te po chuan nuaman ti ve hle ni turani rual pui hlam zia fam ta te kan hlep le ta an ti ve bal mai ralram kal ho chawan ni boka an tlangwal te chol ha dam na hunatan chu zan chuan hmanga tumdang an ti thin dan angin khual buan po an nei don talawani chuero an Michael bung pui walte tan chuan thillom om takania chuti lain rangvunga chuan do thlenga thuin vaibela pak hluta abula thu a Michael te thil soi chu hreom poina langlo
tùy mun làm chu mel vung in engam một trang chuan an room le ngut thina sang savom tia kom chaka tanga a thian ten aron kauta ka chuan han room ngutin local mai teu anti ula nui tha chung chuan aral ku ngale lai ora churon langin zanin chu khoilama nge niang aron tilut bora ka shelo le pithangin tein lama kan leng le mai donem niang anti chuan nia thangi te in lo chu le na tur dang hi shelol lowani pisi ki chuan a lo ti khau maya kanu thin hi a sangvunga chuan han ti hlukin ni rengang chu thangi te in bak hriat nei lo cheu chuan nuleina te po hian chuang kai ve ula ti nia he ti tia tin ni ve to hi pisi ki chuan a lo ti zui hlaka an mi khual te po eng soi lovin kil khata chuan an lo nui ve suk mai sangvunga teu khosa zia chu makan ti rualin an ngai sanga thian in ngai na tak le in hmangai tak an ni po an ringa an khosa zia chu naupang chia viu ma se an poisoi ro chu a hlau om hle don ani ti po an hrethiam kuar mai eng po ni se thian teu tu dang lai chuan in bulaka soi tong khan hei naktuk lam chu bung pui lama kan kalmai ngai don ani baka kan u nau te hian min ngak top mai sia an tan po thil remani te treu lova hei chen rama min ngai poi moinan lo kal wang ania han ti khotlai reng chu thil fel ber po ni lo chuan sangvungan an ti char chuan ni don take ani le nangma kalem ni tuma tin lai ora chuan an zota ani mailo na ka han som cheu kha ka du viau na in nalamin tul viau to karinga sangvunga chuan an ti bula mai cha chuan a nangma chawakal te chu thanang kan local veng chu le thian palai ora hi man veng emo kapaluya kha rin ai takina hliam kha lo na aral ku nga chuan an ti bala nia thian te u tun tum chu min hriat thiam hram ka ngai ni kapa hliam kha rin ai ne lo na zeka in lama kut thak tu dang om talo chu a boi thak ang reng riau maya ka local ri lo mai nge kapa in hliam kher chu apoyani lai ora chuan lo ti bai in ekhai thiana in thlachung reng su theilo tum te po hi om ve thina lom le hei ral ke kula ne hen kan kalange ani lo in huam lava a ko har thla lo dewang chu tin sangvunga chuan alo hne ma tiru naktuk lamin chuak don te ni phei chuan zolbu kai parem changa tleipui te run sanga kan kai niang chu tin lai ora chu thota vuta ani chuan kan kalanga ti nia tia aral ku nga pon tho ve ngalin sangvunga ro chu a phur lo mel hle mai hanji tralin thovat mai te sang savom leng no tara khuang tak ngil do ne tin aral ku nga chuan daran beng thora kalphot mai tengu han ti supin dar tleipui ten lampan chuan an mi khwal pathum tenen anin zui chuak ta naka khokat nula to ti taka dar tleipui ten a chuan in leng an lo than hem viau mai engeng ma soi chuan an lo thum hlua than herale khup thanga po an leng ve ni ti hai rual lovin an lung mai sangvunga te ho chu dar tleipui te kot kaya chuan ding thapin ral ke kual nang muipui pu bulan tran tele ahan ti suwa aral ku nga chuan thip zetalo melin nep lutuk mi pa ve si alo ti hluka chutiang ringot ani lo ni o ka thu choi mai ro sangvunga alo ti chuan ani chuan kal ro doya tia phun nung chungin ral ku nga chu kai trena chuna kaya sangvunga te po chuan zui ve ngalin tleipui kan lo leng thengem mun te hi kan la chang me wang mo ral ku nga chuan an tilar lara ekhai lo leng ro in tan te chuan mun ruak om tu ke a
tin dar tlei pui chuan alo chawna chu vele ral kunga chuan hoilet vutin an kiai deuh suka sangvunga le lai ora run tok chu lo tling le hle to mai lut mai te lai ora chuan lo ti supin ral kunga po nui su pa chuan a lut ngala khokhat nula fel le fing ti taka dar tlei puin ral kunga hmelan mu chuan midang tana hriat thiam thei hau si lo hian alo bebor bora ekhai kural kung khoilam thi chen ngeron chem lut te mil chewa heti lama heron thuro iwa malte ngok ve ati lai tak chuan sangvunga te chu aron in zui lut ve chia dar tlei pui tong lai po han top chatin avamual pho teu te reng em lai ora fing hlau lo se zong amual pho nge yang le tlei pui chu khati ti kha karing renga kan ral kunga mai khan miron khalani kha tian rik lut ta ka chuan an nui ta dara sangvunga te melan mu ta ka chuan than hera le khup thanga ti lai po top chatin ngoi reng chuan an chuak ta daya midang te po chu tia an pasal tha ten lo lan ta ka chuan lam eng mo siamin an chuak pheuwa karlawa chuan sangvunga te ho chau chunom ta dar tlei puin omzenei taka amel na chu hre om pom lovin sangvunga chuan a vai bela pak hlut renga ral ku ngai ro chu a thlun phelang parina dak le toa akhan moi tokin lai ora chuan lo hnial zau bokin mi som chuang leng ang thawan ni chuti lain sangvunga thin lungero dar tlei pui zun zam chuan a phur ngetlat loisia eng soilo ma se a om chu nuam veng thawani chutian ti bor lai chuan leng na taron khuangin in khamlo tak chungain mang tha in zolbuk lam chun panta zolbuk an thlen chuan tlangwal ho chu eng mo soya lo la ri lai lain sangvunga te ro chu zolbuk kilthim lai a chuan thuin an thian te ti chu an lo nui pui ve suka khaile zanin chu kan hun tonin a zir treu silava mudlami maila thange valupa thoman an ti ta ka chuan an mudbu te chu anan kai phar sapa sangvunga te po atuk loka bung puilama kal turan ni wangin mud huna chuan eng soi to lovin ton mangrama fan ngai lo ram fang turin an ching ta siaya khovar hiltu bar churan pau alin karlawa zing tui fim chu tur lengi te point tui khurlam chun pan le sang towa chuti lain dar tlei pui nu se pui chilia thompo athale that to viau mai sangvunga te ho po ti tur nen ni wangin tu dang ai ma thovin in lampan chuan an kalnal nala lalin an pel don chia tia lalpa ngu lian a jing bo ruak dong tur lu ka puiron chuak chuan an hmuhmanin an thlek vunga kha pasal tha sangvung tukin chu in va ma vele a thleng ma salo bik ni hlawang shima in man mo phian mai le ngal alo ti lung ta ka chuan sangvung te chuan ding chatin nia lalpa tukin chu ti tur nei te kan nia kan ma ve dewani tin alo chang liam ve maya ani mo eng thil nge tin tum dewa kha khang te kha in mi khol te khaim ni tin ngu lian a chuan an zota kei chu mi khol kan ni lo ni o ral ku nga chuan lo ti vatin an nui hak hloma jing thanga lalpa ngu lian a po anui hui mai nia lalpa hei voin chu bung pui lama ka kalangai don ani mela kaputen miron chatlat mai sia hei anautela hian min ngak run mai box sinen kakal nge chungai don ani sangvunga chuan an tilea ekhai chutiang chu lo ni mo ani chuan ikalangai don ti na ni chu nang mai nem ni kalituma tian zo le kher chuan hei ral ke he min kalpuyang chu lai ora chu apa dam sam lo dewa alo kal ve man don lawani mel tia lo chan chuan eng poni se tluang takin vakal ro ma se phim kun hle ula
tam laka zung chui ba palte po om the nia hei khwal khwa kal turin nia kong eng kima inin veng thale turani ralkung nulalaka te khani lo va hlei viawange alian berta khoi sakang mai hian iphur sur reng maya nakina hian dang bui hian iron hole ro siange lalngu lian chon nui su pa han tin an thum hak mai ama ralkung hlei chu anui za chuna tanga khai lalpa chu tieng te chu nge poi sang savomate ari na tur hle anga ti nia nui deuh song chung chuan lo tin sang vunga soi tu hrelo chu nui suk ringot maya nia lalngu lian a hi engemaw zong tak chuan phok riau mai ania sang vunga te ho phei chu apasal tha te zinga po naupang laman ni ba ka phok chi ve tho an lo ni nen anin nel vio maya an pasal tharwal te nena anin hmu khom chang te hian fiam chik te a hian anea pasal tha teu kanan phul hluta chutia kalna turte nei si chuan katikot lai mai chewani kal tora u tluang takin kalula dam takin loi buatlang hi iron kai le niang chu chuan wathang reilo ula kan chin hi chiang taka hriat thei kan nei lawa engama tok thut thei kan ni ti hi hriat reng turani ngulian an ti le char chuan olelpa rei kan thang lo tura chuan kan ngaye sangvunga chuan lo ti ve supin in lampan chuan an in zui thlata tuk thuanai kham chuan ralkunga po ron lang vatin sangvunga te po kalmai thei tur chuan an in peya an lalina pek ama hlo chuak nge silai chu kengin afung ki khat tran chuan silai hlowa benga shumzial pasal tha that chunga kol namalak sak chu keng bokin piji ki chuan afapa chu thila lo hril ve mola sangvunga po chuan anu thu soi chul ngai thadau davin thulmonga puan da tha chuan phorsat sata taite hei hi ipute chui pedon nia kapuan ta sin lo nani khua po rei ta vio mai hanti tham triakin sangvunga chuan alo ban vata akol zala chuan an thun satin engpo ni se kalam kan hnai to mai donem ni nakin hian kan tlai lu tukang kati kara duai tam thang te hi angai re wange ralkunga chuan lo tin nia kanin peito chuan kan kal mai donem ni tin kaltur chuan an thota sanga chuti lai tak chuan khai karon nang man lo trep cheuni mo tin lai ora churan nuilut vura mi kal dona ruaya nap khon pachang muang hrimai ron nuilu vur mai ni ralkunga chuan lo ti hlukin an boruak uap deuh po chu azi om huai mai lai ora ngai dan ni lo chuan room deuh ngutin mai cha chuana tukin alalpa thu soi kha hlereng ro athun phelang mai hiani dak zet rewa khuwa te khan ui hurang mai ni wawak dok ange zia te hi thup ve deuh turania thian teu he pai veng thang cheu khotina hian kapa ti tur hi hung zut mayang ti po ol takani lai ora chuan an tin an nui dara piji ki polo nui ve kakin angai tuana kalbing lutuk tur po azia pha hle mai mitui aya nui thom chuan a chilta zoka kan tlai lutuk done kal kan siam to mai donem ni tia sangvungan thole hluai taka chuan kalzain relta lai ora le piji ki chuan kot kai thleng thlain thian teu tluang tein kalula dam takin lo hole don nia lai ora chuan an tipui thu ve khukin ole nangni po dam takin lo omang cheu tinan lo chona taya ipu te chung kwa chumin lo biakla kadam that thu hian hrilang cheo tin phim khul hle ang che piji ki chuan an tile molin ole kanu tin sangvunga po chuan alo chona an kaliam thleng chuan piji ki le lai ora chuan thlir davin piji ki thinlunga chuan engdang ma lengmol lowani tunma an naupan hun lai ten ngai tu ale tin
an wang ko bung pui chu angai vonga pasala nei nia aro pui takan thla liam lai te chuan ngai tu chuakin anu le pa a u nau te chu amit thlan lang non on mai ahun liam to chu athin lunga nimina thil thleng ang mai chuan ron tharin alung chu leng veng maya tai te nang chuan pan lai nun kaman liam na leilung chu i dai lu le don ania ke ve hian engtika tak muleng imo tiangai tu arau ravin abianga mitue luang tangiai ya ko chuan thlen chuan chol muang lova kalpar parin anjang khai boka cholowan kal ngata ka chuan an thleng thui hle to mai loi bola tanga chimchak lam hoi zel chuan kalin thlanglen kola turni puya herliam don meu chuan an thleng thui hle to ni anom na lui kam lung puya chuan an thu thapin vaibel an paktal tala pasal tha sangvung hei khuain min tim nan chu ni ti der maya khuwa war to don lo ti po ni lo chuan thim hnuai me cher ne na in hambuai chu ai chuan zan khat ri na tur chu helai lui kama hian kanan khor pum don em ni pasal tha sang ku ngan an ti chuan sangvung po han bung ngatin nia zanina kan thleng thei don te ni lo chuan aria buk suala kanin buai pui vat kha tha zo ke ma taka thovin kan kal le wang mai tu la ni alo ti ve chara chumin hu chuan aria buk ten buai puin tuma buai pui ngai lo le ke kani in ti thiau an ni boka karlawa zan khan ri na tur chu an khor pum theita sangvunga chuan an bul vela thingro te chun fom khom zungin bukata chuan mai an chem hlua zan ri te churel pa bokin eirelan pe chuan an tram tlang to boka an bar tamol mola zanri kham chuan engema soin bukata an mei chem bula chuan thuin vaibel an paktal tala aral ku ngan du thu sama khaben sep tak mai zong sangvunga po lo kiai sukin bung pui valte ro chuan ngai noman ti hle mai sangkung in ko thlen nan chuan kara zaneng zat nge ri ngayang tia sangvungan an lo zo khau chuan sangkunga chuan nia heta tang chuan ala laviu maya kara zan ni kan riale chuan atuk bak chelen hun vela chuan kan thleng to mayang tuna kanom na tang chuan nikhat kal chimlam ep dewa son kol pui khu oma chumi pia chuan bil pui khu om lea bil pui atanga chumakal vela son thlekwa khu le changpui khu oma changpui khu le thlekwa khu chu khoin nai te an nia thlekwa khu tang chuan bung pui chu reikal ani to love sangku nga chuan alo ti chara ani tak chu mole rin ain kho chun pel tura tam hle mai ka ti sangvunga chuan han ti charin nia song lai sial ka tlang dung so kan bitang reng riawa song kol pui bil pui changpui le thlekwa khu te so khoin mong zom thatak mai an nia buena pon nei ngai lo thu chia tha hian anin thurwal hle mai le ngala keini bung pui hi kanmal tran ve thunga thlekwa kho nen phaisa chuan aramri chung changa po thu buai kan nei zau zawa a buai thlau ve thin khop mai ku than tho tak donila heng an unau khuwa te hi themtleng te zok ang mai hian aron lang ve vat zela keini tan chuan angai na wangani ngoi kan chu ngot chang po hi tamania tuna po song ho te hel zonga kan kal zel angayang ani lo chuan khoi khuwa berai mo hi chuan buaina kan tok nge hin karing tin sangku nga chuan thilom zia chu an soi chara alo ni tak chu mole chu ti chu in tan chu na buai thak ve dewani chu engemaw hle kan tran rual tlat si chuan in film khur po ngayang le amai ro chu zirtina pek hlak an that chu le aral ku nga chuan lo ti ve bulin sangvungero sangku nga thu soi chuan angenga chun deuh nge ni engdang soi to lo chuan angoi rawa avai bel chuan pak hlutin naktuk lam hmaba ko takkan la nei sia mujai kan rel to mai don em ni an ti chuan thosang sangin
mun main mei chuan chombel le sau sawa chumi hnu chuan buk chung lama an tluzal ta hloma chuti me klain ta suang lal ina ve thung chuan lal thang zamang le amual kilupa te chuan thu khom thapa an thu khelin kori tu ni ti hriat tak hian thledeu bak chungin vaibel an pak hlat hlata khaile upa hau pu kanu nau pa lal hen ro khup chuan in thu hla chu eng tin chia nge lo ngai chiang takin an soi ro le thang zamanga chuan han ti charin upa hau pu chu an thurem sata avai belan beng that mol pa chuan chil han lem kholin midang chuan thu soi chu ngak lel ti hriat tak hian an lo en thapa ekhai lalpa kan u nau pa chuan kan thu le hla chu alo ngai poimo viau maya thu ho mai ni lo zia le ngoi bo pui mai chi ni lo thuin min changa arang theng berabo zui ngala du thu le a hun le ni ro chu keima ni lamin pe hun ni se atia ma se he thila hian thil pakhat phut anei thungani han ti ban ve charin eng thil nge kan u nau pa chu na phuta thang zamanga chu na lo ti le vata eng lo nia lalpa kan u nau pa chuan in bei sei te puitling turamin du ni chuan kan mi bei te ro hlu zong chu kan chan ve ka ngayang kan du dan hin pom theilo ni chuan ke ni chu kanin rol lo mai nge atitlat mai sia irem ti na lo chuan o han po ngot kan ngam si lo kan thutuk na hril le turain tiamin kanon ho ta ni an ti thop sata upa haulayan tilom zian soita ka chuan lalthang zamanga le aupa te po an ngoi wang mai an tum dan le beise ngot chuan thila kaldon lo ti po an hrethiam ta engpo ni se lalpa kan pasal tha te thabar le mang anga siam tu lusei ho te la ka chet kan thona tur le kan ram du kan nei theina ni don phot chuan tlomzo ka kan tran ri mai hi ngai ni lal hen ro khup chuan ro hlu duwa keinin aram kan du ve thunga chu wangin an du chu ti hlotlin sak maila enge sul na omle adu ni le lal hen ro khup chuan loi bol lal ngur lian ro te chu khom ve kang miang chu ai tharam keinin kan chang don tholom le upa pakhatin an ti khau ta ka chuan lal du am le mani chang ma hai tak thang zamanga ngai dan chu adang lam ve ta dewa hanin ngai tua vungin a thae chu tiang chuan ni ro se voin la hian lal hen ro khu bula chuan mi kan ti ranga kan du min ti hlotlin sak don ani phot chuan kan mi beite ro chu chang vek ro se he thila hian keni lam chuan eng kan soi buai hau lowang tin a hun le ni tura chuan hei hun re ni to lova karlova khuang choi thla de to mai dona khuang choi thla de tira che chuang ngal thei turin loin buat sai se ti thu hi kan hril don nia thang zamanga chuan han ti chuarin amual kilupa te po chuan an lau thutluk na chu an pompui ani ti hriat tak hian chu tluka thawm chuang em ni tin an lo buk chil ve ngata ole tun trum chu du tok lok teang milo hrethiam ula hei ka chir top lama ka hnara ron ping deuh thut maya ka o tang po khanin hriat thiam ka ring